Siang mun ram tuna karon soi tur hi kumtam vak lo liam ta mi mai kha nia silen ma lu kum vela kan khuwa thil ton ania kan khuwa hi kholian lu tu kan ni lova in janu fa vel chu kan ni ve ome Mizoram khodang ang thobin aminol pui ei zonna chu kum tin lova bu mun nei le thlai dang suma chang thei chi a mun siam chu ni bera bar tharon her chuaka lo thlo kan zowa nu hovin khopui lama thlai kan tharang ang te chu an zuar ve thina kumtina kano ti to thin da nangin khotlang hruai tu te kai hruina hnuaya a kum le lama kan lo pom tu number chu kan pot le towa hemi kum hian khoparon kal khom chuan kan khoram siang mun ram chu a kum le tan an ro mana kumdang ang lo takin heta lo number po kuma hian a masalam somjinga kan tel ve tlatmaya a hlimpo kan hlim ve viau mai lo number po hi hodeu angin langma se akum leya kan ma hun ril tu ni ve thina wangin thingtlang pa tan chu number thalak chu thilom takania kan chung ko hi chung korwal ve takania kan thathnem ve mai ba ka kan thok theitlang viau mai bok kanu le kapa hi na thok theilo khopatar anna ni lova kanu naw hi panga ni in mi pa pathum le me chia pa ni kan nia anau pang berpo kumatling to ni lo pom ni ron thlenga siang mun ram kan nei kuma pianga kan ti to thinangin number huai deuh chuan siang mun ram lu chi avelam pang aram rem lai trin so mun ai ma zau chu kan bo ta hloma siang mun ram hi khuwa tangin ana angreng viau na kong hi azal nuama neiro a hreom lem lova tin tun hnu khowela changkan zel hnu a phei chuan sarkarin kongte an lai tlang to bok nen kan khorama chuan anei nuam ber tila kan soi sual tam lawang loen nia chuan kan chung ko ai oin ka kala kapain kan du khopa mani chuan ni china kan soi siang mun ram lu lim velama aram rem china khan pom turin min tia chutianga kan han chua khom hnuwa chuan chumiram omna thura chuan kaluta van nei thak deuh main kan hmalama number om te chu chung ko hung anlo ni lem lova pa meite te anlo ni hlawa haram tukrelin an bituk zat mun an han sa sap sap hnuwa chuan ke chuan an pom bang zong rin thum mun travel tur chu kapom ve theita bu te kan han senga bu seng kan zo mi chuan khuwa po chu abo chho tran ta viau mai lo wat po anom ta pheu pheu maya kan ri te ho chu pa meite te ani boka an tang hlom bok nen lo wat ma po lan tanga an han ti tak nik nika chuan November thatop lam alo ni meu chuan kan ri tur ho te chuan an lo pomang chu an wa zo ta duak mai le keini chung kwa chung korwal ber mai chu kan tlai ta ber zo ka keini unaw ho chon lo wa chu kan man mo lem lo boka kum thar lama po wa poi kan lo ti vak lova ma se pa ber chuan kum thar lama chuan khuwa wo zualanga thinga chang man lu tukang ti in mas ma lo pa tur chuan mintir liam ta ni keini ho po chon kan hnial than lova December 30 te a chuan kanunaw thum chon lova tur chon kanin pulu ta siang mun ram hi aram zau ve takania keini zau ho hi tlemin kan bing dewanga kan lo po anai nuam dewa siang mun ram lu ding lama hian tlang dung lian pui mai om veanga churam chu midam jok chuan an nei do na kan thlen ni a chon buk te kan sa kan ri te ho buk hlui bula chuan kan buk tur chu kan sa kan lo pom hi kan zau ho a chuan a to ber ani nge nge ni kan lo lu chia kong chunga hian silian vak lo tuina thabe deuh mai hi oma chu chu kan zau ho poina an rin ber aram rem la yania a tuina a thabe bok nen chu si chevel chu a nong deuh chuk maya sawale sazu lam chi te tlema salian deuh te point an tlan thin ti hriat tak mai hian an hnu chu a chiar deuh duk mai hlom kan lo top chu kham sang vak lo ani nga la ram chu lom ve ma se anei tlak to lova chu khamong lam hlu tuk lova chuan luite om veya buk te kan sak zowa chuan khuwa chu atlai lam to bok nen kan wa tram du ta lova ma taka intifelin kan muta zoka silai pakhat kan rialu pui ve boka ke hi kau pa bera ma seram lama chuan kanau chi a hi anak tlak zoka wangin chumjana po chuan kele kan no pang ber chu buka kan muwa kanau chi a chuan kan buk pia deuh lok seibul vela chuan sa chu wa changa reilo te a asilai puak thom kan hria
chuta tanga re lo te ani choron lang ve han mai boka varit pa hi ron ka pa kan mu to chu kan tho le a kan puwa zawa chuan kan re pa kan mu le ta ni chuta tang tak chuan ita in ka hria hemi kuma kan khothil ton hi keimani a chuan aronin tranta ka ti rei po kan namu lawang soitawang khan kan buk chu sia tanga halutuk lawa omania chu sia chuan tui chhek ri bur bur thom kan hreta asi chu tui na tha tak ni ma se chu tianga ari bur bur khopa tuiling chu ani lowa mak kan ti hlom viau mai ma se chu thom chu rei lo te a re ve le mai boka ma se kan ri te wa cha vela chuan thom chu om reng maya wa chap han pal ri buan buan thom te chu om reng mai ma se hetiang lam hi kan hlo zong ani vak lowa kan chi ai pha lowa ma se amakero kan ti thung kumdanga po hetiang wa chabula han ria te hi chuan thom neu neu hi kan hreve zau zau to thina wa chapania chuna ni lengin ni na ema engemo han ri te hi chu om thin te me mai thil hlo oma kan ngai san lowa ma se hemi janami hi chu amak ve deuh chu ni e engsai nemo apalania kan ngai topa ma se sa thom chu ang chi lowa atu zinga lowa tur kani bok nen kan mut san le ta top maya chumi jana chuan engma kan hrezui ta lem lowa ni atu jing kan tho chu engtina moni hian karit lu maya jana kamu thavia win ka hresia kanaute pahni chu ka kai tho nuwa chon thingpui kan luma war trian alani bok nen khomo chu ala fi avak lowa thingpui so nuwa chon kanina lowa tur chon lo mong lam chu kan pan thla kan lo po hi kumsom lengvel chu ani ve to ome thinglian pol chu maltiat vel ani ve to a thel viau mai bok nen wa po sot khop maya chu tianga kan wa ve fe nuwa chon kanaute pahnin erong bol ai lo van du zo ka wang chuan buk lampan chuan ka chowa buk ka thlen chho nuwa chuan kan tui nei sa chuan cha chhum te ka siama chome te ka siam nuwa chuan si lampan chuan tui choi turin ka pheile ta si bul ka wa thlen chuan makati ve khop mai chu si chu tui na tha ti chu ka hria avel po chu anong dup ti po ka hria ma se zanama tuina sataka luang ang mai chuan ama nong chinai thui ma chu tui lo na nu chu alo oma le na ro tla te chu alo fai hen hun mai ma se si taka chu amani ang tho chuna lo om bok sia kan ri ten tuian hai tlin po chu alo phim pa ngai vek bok si chu tianga tui tam luang si chu alo nu deuh vek karinga nia chu mai ba ka makati chu zanlama khan ribur bur kan hrete me mai ma se tui luang chu tiang taka ti tam tur chuan aro asura ni lo chuan churama chuan chu tiang thil thlen chan tur chu aumin ka hrelowa makti tak chung chuan tui chu ka thala buk lampan chuan ka pheisan le ta ni relo te a chuan chole zan lama kanawin varitaka ka siam chu ahminta kanaute pahni chu ka awa anron thlen nuwa chuan tuk thuan kan bar zoya kan buk bul mai sia ka thil ton te chu ka soi du lem lo kanaute pahni an puan nuwa chuan meite kan zuwa lowa kan tran le ta ni nileng chuan karil ru chu anuam theilowa engtitia chu tiang lo om ngut nge ni ti te chu ka ngai tu na samai lau chu ka lau mi lo na kamit nge ka hmuni wangin amak ka ti ve dewani kanaute phei chuan kom dan chu an hrelo hrim hrima nuam an ti phian maya ni te halo tlak chuan chu kaneya kanin silfaya sia kan vain sil chu kanaute pani chuan eng thilma lamu ve heklo le anin sil zo chu buka an phei ngal maya ke chuan kalait ken chuan kabul vel chu kan chun kuala ma se jinglama ka thil mu kha ka mu le to mi alowa si kam vel chu alo pa ngai le vek to maya muang chang chuan ka in sila chuti lai chuan kan si hai thlina chaka chuan kan lo pom chin thingla din thuau na lam chumi lama tang chuan kan ri te wa chabaro to mi hring ni om tak mai boru ka aleng phei chu ka muta arang takin ka ding chuaka kalai chuan kan chhun wata tuma chu ka mu chhun jom si lo mundanga kalai ka mu bok lawa mi hring emo engram sa po ni se mundanga kalani lo chuan kan ri te wa chap chu a pheina turania ma se thom chu ka hrezui bok si lo ti ngai na danga si lo kain sil chu ka chhun jom le ta ni kain sil zo chomuang changin kan buk lam chu ka pan pheya pen som travel ka kal phei to ang tia chuan kan hnung lama thing tang ro tiak ri rap thom chu ka hria
lau lo mai la thil pa ngai takani lo ti aril ru alo sa bok nen ka hoilet rangang mai ka hoilet ngal zat chuan ka hnung si kam loka thingbuk lian vak lo phena engemaw phelu zau chu ka hmuta chumilam chu rang taka panin eng thil nge ni fiatum chuan a dok hian ka dok phei zuk maya ma se reideu fe mai kan zon kual hnuwa po chuan engma ka hmu lo wangin buk lama chuan ka phei le ta buka pathen chuan kanaute pahnih chuan rei mi lo ti deuh nge ni ka thil ti te chumi lo zo ta han hril tok chu ka du lo wangin mumal lo deuh chuan ka changa kan mu zui ta ni kan han mu chu kanaute chu an ha deuh nge ni an mu hil zui ta ngal bor bor maya keiro chu kala har tha khop mai chuti lai chuan pona kan bun bel da na le kan ei rong bona bor vela chuan sazu thom ti hria deuh mai hian an ron beng cheng ta tak tak maya sazu te chuan be tuan nei ta ti hria deuh mai hian an chik tro tro ta an re ta mak mai le eng sai nemo a be karina wangin chhun lama na kan lo thok ha ve bok nen kan buk chu avot ve bok sia sazu thom vel mai mai ni boka ka tho boi pe ta lawa muthil lui chu ka tumani hun rei po kal lo ka ching dir man chuta kan bu ka tanga siom na lama chuan thing buk na tak maya thlina a chem rik chuaw siawang thom hi ka hria ka har ngal kok maya ka ngai thla chianga thom la chu ana tel mati mai turani ma se min ti na tum mera pulawa ka ngai thlavel mai maya han fia vel kha ka tum boi pe lawa rei wak lawa chuan thom po chu re ta kan bu khwal vel chuan kha tok hian pen thom hi aron om le ta ngal zat maya chuti yang chu mihring ani don lo ti ka hria fia po tumna engma kan hmule don chuang lo ti ka hre boka ka hlau wak lo bok nen ka mu thil san thei ta ni zinglam khofing cha don nai vera ni yang kamu manga thleng ni om tak hian ka hria ka ngai tu nai ro chu a fim vekin ka hre thung si kan buk bul vela chuan tui hi alo tling pum mai hian ka hria mi chu a chi mai dona ka hriat awang chuan ka mut hmun atang chuan ka thu chuak hlon maya rang takin lukham bula kalai da chu ka bana bukong khar chu ka honga ka tlan chuak ngala chuta ka thil hmu chu min thong le zual kan bu kot kan rong bol na bul thleng mai chuan tui chu alo li lu maya lai ta kan chhun chi a chu silam pan chuan a kam phei ngal duak duaka kain reng hnuwa chuan ka tui hmu po chu a kam zota aron tinna vela chuan ka va pheya makkati chu azwal kher mai le khatiang khopa tuitling tam ka hmu kha ale mani lawa kamit nge har fim taka ka hmu ni atlina hnu ma te chu alo la chiar koi dep dup om hi niya ma se tuina achim na ni lo omang mak chuan alo hul phiang maya ka thom chu ana deuh nge ni kanaute pahni chuan buk chunga tang chuan eng thil nge ka hmu min ron zo ta la hril lo chu tha ka ti zawk awangin engma ni lo thu le kamu the lo ka thaw mai thu ka soya ani pon engma min zo zui ta lem lowa ka tho ta sa tein khuwa chu na thim de uru noya chuan rong chu ka bola khuwa war chian hnuwa chuan kanau te chuan ron thowa lowa tur chuan kan wa bak lam chu kan pan tha ho le ta ni chuta tang chuan eng thil dang lam ma kan hmu ta lowa ma se kanau te nan hriat mi lo chuan ka thil lo hmu to thina wang khang en yang han ngai bel tur thom chu ka hrele zau zela kar to pania anga yang bokin kan jing bun le ta hemini hi chuan kan la zo man do no bokati in choma kan bunga chonurama chuan kar thara ariak tur kan ani bok nen ti in kan mut bure bung bel te kan tel tha in lampanin kan hota ni in kan thlen chuan khuwa chu anatlai lutuk lo bok nen kanaute pahni chu field ta in khel turan kala keiro ka kalpe ve talawani chutia chungte bula kain bual fai kalau thut lai chuan kan ripa pakha chu ran kala kan riana chanchin vel anom le nom lo chungchang timran zot luam mai a hodora chon kai chu nuam po ka tilo ati sup maya nui huwa chung chu min ho san ta ni kai chuan engemaw chu a hmu ve ni tura ka ngaya tin kan ripa pakhat aron lenga kha a hualu tuklo ti ka hrebok nen a soyom zia le ani phungte chu hrethiam ru ka kain ngaya ka theng thonga a thok te chiam lo ti chuan sunday te kan hmanga kan wa bak chu azaw lu tuklo bok nen kum top don to nia mi an ol chho tran bok nen kanau te pahni chuan zanama khuom chuan chak ve bok sia ria chun pe ta vak lowa nuam tirwal ani bok nen keimaria po chu ka hre lo boka ti chuan kanunau thum chuan
kan lo wa ram lampan chuan kan kal le ta ni kan lo kan lu don chau tia chuan thilum deuh huk mai rim chelek lek hian mi ron chema rinai tak chuan a thona vei phian maya mitte chu amim lek lek hial mai ma sere lo te a aron re ve le mai boka chumini chuan arinai takin kan wa zawa ni khat kan wa le chuan kan zo thuak don ni na lang tlai ban lo hun chuan kanau te chu fiam thu deuh hian riak turin kan soma ma se kholam chu anom to ema wang chuan an hoa keipo amalama mut ka du wangin ka che sok soka choi khama chuan inchil fai turin si lam chu ka pantani chumi zan chu kanau te omlai chuan ka zau thau deuh tlatin ka hria boruak te chu ani deuh hu in ka hria ma se engma ka tok lowa buka thlen chuan kamu ngala atuk maya wa zo tur kan ni ti ka ngai tua aruk tak chuan kalom viau mai ma taka mu thil tum chuan kamit ka chinga reilo te a kamu hil ngala ni ang chu kamu tuilai chu engwange po ka hrelo chiang em mai hian ka hara sana kanen chuan som pakhat alo ri trep to minute ni thum vel kan men ren ron nuwa chuan mut katum lea kamu tur kaum niam lai tak tia chuan ka bok chu enginemo aron su her taloi mai le na takani keipo kom na ka chon dor maya kan buk po chu on ngal lo in ka hria a phuana po khoi khoi molai chu a chati hria tak mai hian a chung po chu a hniam dor theia chutiang em chu kalo be sei lo lu tu kani awange ka ham hai lu tuk chuan hanti ber tur po ka hrelowa in ngai tu harin ka thowa buk po na chun ka tlan chuaka kan buk level chu kan chun kuala engma ka mu box si lo ka mak ti lu tuk chuan omdan po ka thiam lowa ram hnuaya hian pasal tha ka nei chu ka tingai lowa ma se han lo hi kala nei ngai mi lowa ni amai ro chu chutiang thil te dai mai han ton ta ka chuan tu pa fa tan ma thamuang taka hanom na chin in ka hrelowa engma han mu tu rom box si lo chu buk chunga chuan kalut le ta tup mai ni mu chu katum man uk na ka thla chu amuang theilowa buk chunga kan mu bu chunga chuan ka thuta reng maya chuta karkal ta lama thing buk in soi ri ang kha ka hrele ta ama ka hriat khat chu a thom na thoma se kan bu ka tanga na lu tu kan ilowa chu mai ba ka kanau te pahni anom ve reng bok nen ka hlau wak lo kha niya ma se hemi jana hi chuan keima ka ongwang ba ka ama lu ka ka thilo ton to khan ka thawa min man deuh tlat maya ka hlau viau chuan ka hriani kan lo wa ba ka thingla om zong zong chu thachak tak mai ne taka an soi chelup lupang mai hian an rita suawa ka chuak ngam to lowa bu ka tang chuan ka ngai thla a thoma tang chuan kan lo lawa le tura thing lom ho chu an na atril vekang ti tur khopani engma tingam nei dalo chu kamuwa kapuan thua chu kadil kila kain khu ta thlap mai thlasik chu ani nain awat ka tilem lo khop maya masie engtina mo chuan kamu hil ve ani yang ka taksa khoitu oma ka hriata wang chuan ka har chi chu engemoni hian kapuan sin chana chomi lo dapa arang takin kain leta engemoni hian kapuan sin chu aron rap pop pop mai ri rok rok chungin po nama chuna tlan chua ka jing lamani to bok nen kameng tlang ta tok mai ni khowa rual chuan ka tho chua ka eirong ka bola keima ei khop chau ani to boka ka bol re lowa ti chuan ka bung zui ta ni amani khan kanau te ho kha aron kalma de turin ka tiya keipo ama theyanga chuan ka lo bung ve ta ma se makati de mai chu ka chak ta thut mai nge kan lo thing chu a hnip ta vek maya an tlu du re wa hriat na ka nei tlat maya tu puma ka bun nuwa chuan kanau te chu ka buna bula chuan ron thleng ta makti deuh chuan mi chu an ron en hu maya engma an soi box si lo kema jok chuan enge in hriata tin ka lo bia amni chuan tuk thoni ei to em man tia ke chuan lai nang tin ka lo changa kanau chi chuan kau chu ni chin lok khan bu ka kan mu chia I choina vel lo seng vel sia tuna heta ilo wat le dai box sia in ti bo themi aron ti tamai ni chu ke chuan ngai na chu ka hrelo khop maya kanau te bula chuan lo bungula cho chu ka han barang e ka tia mak chu min ti khop mai mi chu anen zui deuh hu mai bok buka thlen chuan ka rong bol sa chu ka ei sok soka kei kham chuan kanau te bunna lam chu ka pan thlale ta ni reilo te cho kei chung po chuan an lo wa duai mana mak ka ti khop mai khang kan thil ton kha a tha nge thalo po ka hre thiam lowa
ti chuan kan pathum chuan kan wat le ta chawhma kan wa chuan kan buk bor chhete chau chu wa turom ta kanaute pahnih chu kan mut bu le kan pung bel vel tel fel tur chung katia bu kan valu chuan buk lo soi deuh bui le achung lo phel deuh nuang mai chu ma kan ti hle maya ma se engma min zo zui lova anin tel fel zo chuan buk bor chhete kan lawa zo chu kan wata rinai deuh chuan kan zo ma ti chuan in lampanin kan ho ta nga lani in kan thlen chuan ni po chu alatlang sang piu maya zanri ei khama chu mak deuh mai hian kan ri te ho chu in thurwal ni om zia zang hian an ron lu dam dam maya an rialai an thil ton chu an ron soi sap sap mai chuta che chuan kanau te chuan thil chu an hre thiam ve chau maya ka thil ton ho kalo soi ve chuan kanau te chuan enga tinge min hril ve lo tin an lo hre chak ve khop mai ti chuan lo te kan hal zowa kan bu le thlai te chu kumdang ai mai nan tha an du a hlu mai ni ma se kan lo si chu mak deuh mai hin a changin a kanga a changin tui hi aron tam le hlu mai thina a khuwa chuan ma kan ti em em a tuma la chuan chu tiang lam ton hriat la nei hek lo ve ma se enge kan ma hun tur chu kan hrelo tuna kan ton china chuan engma thil han ton zui kan nei lem lo wani kanu thla ni thei mai angem thu khu nei takaron soi kani dona mani in ti mol phona poni tel tho bok ka soi lawang ka ti setna karon soi vele tho dona ni a hria in lo palani poin ka hria te puang zar mai lovin in lo zep ram ram don nia a hria po inom nokin karing keima nu ni lowa ka pasala nu nia kan sarna na wangin a borala in chu kan la luat chhunjom je lawangin a thla chu ani theima engem karon ti ani heti hian soi tanila kan pa hi kanin ne tang hian kumruk na vela borala fa hi pakhat kan nei mana kan pa nu te nen chau chuan kan cheng howa pathum kan khosa tina ni chu kan pa hi amboral na hi are deuh to thung chu tianga kanui na min boral san le tak sia chuan mal tariau hian ka in hria ka papa kumlimi vel nen chau khosak chu ka zuam hlol lowa hun man chu ka hu phur khop mai aru khian ka trap zela chung te han fin donin thingtlanga omangai ba ka nutraten nupui fanau anlo nei to bok nen ka malam hun hi ka ngai tu ngam thlot lawa kan pa pension lo la chu ti lo aya ti mai mai be tham takani sia kan soi le lukanga kanu thi hian karaya hei hian ani ka om ti nuam lowa ka hu phurna chu ti zual tu chu pathian chu in ngan om chuna nia ka tong tana sa thin khop mai ti chuan kanu boral wok ve chu azauta in leng po an kha tran phar do maya khuwa chu har thin khop mai thla chu avei don ter mai eng thil dang lam ma ka tok lem lowa kanu boral ma lok hian kan pa hi natlok po om lovina boral thutani ti kan soi masale photange thla ve don ti a chumak deuh main kanin chunga chuan thil kan tong tran ta amak ti pialamania kanu thi cham thakhat na chi a chuan thil dang dai deuh mai kan tong hal pang mai kanu kha zandar sari vela borala chutiang hun vela chi chuan kanu steel mera chu tu ma hun ni mi asilo hian amain arunin hong ringot mai ni chu tunge hong le tin ka khar thabe le maya hemini hian ka fa panen chau ina kan noma in leng pani thum vela noma cho ein an holai takani chaukalama mun ka phialai chuan kanu thala kan tar chu chuata aron tlari le thuai maya ka phuna sa khop mai launa em kala nei lowa amak ka ti em thung thalak frame dar thalang chu ke vek maya ka chhar khom le zung zunga dar thalang ke them ka chhar khom lai chon pindan lama chuan khu khar ri ka hriat zom zat bok kameng tang shu to maya engdang ni lo kanu dam laya a khu riang chi a kha niya ka trin karap le maya pindan kong khar chu dim te in ka hong ri ya tuma mu ka nei lowa pindana chuan kalu ta ngalani ka hoi kwal ruaya thil mak le danglam mu ka tumani ber mai katum boka ka mule tangi mai le kanual mera bok chu aloin hong le huau to mai ni chu tuma anron lut bok si lo tunge hong ji atang le nge ama hian aron hong thei jok ni mak takani ka khar thabe le maya chaukalama ka thil ti chu ka chhunjom le ngala ka thil ti tur ka ti fel nuwa chuan ka thian pa ti mai la
enge mo ve deuh chu om tho chu ron lenga zan ria kan ki la ka thian pa bula chuan engma ka soi du lem lo heta ka thian pa ka ti hi felem ema kanu thina po achena sakhop mai engkim hi ati zung zela fel takani zana chuan tu te mo chu aron leng ve naknaka dar ko vela chuan an trin dar da hlom hem zana hian ka thian pa chu riak ve mai tu chung ka tia a hre khop mai mi ngaya moi lo wanga ti tlat maya ma se kangen na sata wangna riak da thowa soi to pela engtin ma amoi lo zong chon kanom lowa hem zana hian engma thil danglam kan tong ta lem lo engtin nge ni zel don ni aliama kar don chu liam le to ni khat chu ka fapa thiante an ron lenga an beng chengin anin hlei ema kho har chu nem takan ni ka hau boi pe lowa ke chu khuma kamuzal mai maya kalo ching dur man chutia thlamuang taka mutla chuan pindan kong khar chu aron nam hong thuai maya ka phuchiang khop maya no bang ho chu kong khar kha ron hong to su a chianga sin kan tia ani hola chuan kan hong lo reng an ti box si thli thoin a chem hong ani yang ka ti taringot maya chokalma chuan in sonin thu thleng se akamuta daya ma se ala top mai lo ka hmulai reng chuan pindan kong khar chu ain hong le ta thuai mai ni chu thli chu thobok si lowa chhuna le ngal kanin chu karap tran tariu mai le pindan kong khar chu ka khar tha ka kal ngal mak bo ama mi po kha ka fa te honani karing to lowa kanu tha cham bang ani karing to berani nge kan pa tha jok ni don le ngai zong ka nei hi an du lo miang o te ka ti rum to mai chhun thilai dona chuan calendar chu thlin a chem leng ang mai hian a phele dor thina ka hmulai rengin a thleng vek maya thli a tho ti donila thil dang po engma a che si lo makve tak chu ni atira kha chuan ka hlau lem lowa tuna chuan ka hlau tel to mai zan ron thleng tur phei chu ka hu phur to khop maya ma se hem zana hian engthil dang lam ma kan tok to lowa kar khata veya engma thil dang lama thlen tak lowa chuan thin kong ve tran ta ni nun phung po apa ngai chho tan viwa ma se zan khat chu kan tong le tatlat mai he kan ton hi atop na ni bok zan kan mu chu ka chaw deuh nge kalo mu hil ma hle aniang ka harmeu chuan jinglam dar khat alo pel der to mai min ti har tu po kabula mu boite awangani anui le kar thina anui satlian ni lo akha tokin api atile thina boite chu ka ko beta anui le atong vai chu are ngal mak mai chu ve le pindan kong khar chu ain hong ri re ya chu kalama chuan ke pen thom ka hrengal ka beng chheri chu anin ka hrilowa kanu dam laya dim te a ke hnu ka akal riang chi ani ka thawa chuan min mana ka khor der thai hian ani ka thongam to lowa boite chu ka ko bet thlata ril ro tong traina chu ka nei mol mai awa han ram take thom chu re leya kanu khu kher riang chu hoi ni ka hreleta ka chengam to lowa ni bere ka tong trai le ringuta ka tong trai po chuan ka mai mi chingam lowa kamen rualin ka khumbula kanu tha chu aloding runang ti ka hlawa ka tong trai zowa chumi rual chuan kan kong ka pui chu ari rek mai ain hong ni in ka hria chumi rual chuan kan thenam te ui chu about tuara che chang lo chuan ka ngai thlaring mai kong khar chu ain hong nge chuan ka hria kan thenam nu chuan ui chu hawa chu tiang thom ka thria dual chuan ka thowa chaukalam chu ka pana rinang nge in kong khar chu ale lam chu aloin hong ani chu kamudona khan ka kal thabek ti chiang takin ka hria chauka po chuan kom rengam lo kamule maka kanu thla chu ka hawa kanu kan nga em chia enga tinge heti ngai omni min ti hlawa sin iom na tur hmuna chuan thlamuang takin chon hadam toro kan nga lu tuk che ka ti ta top maya makve deuh mai chu heta chin hi chu hein kan lua chung le tun thleng po hian engthil mak le danglam ma kan tok ngai ta lo wani tun hnu ka ngai tua hian ka lo huai ka in ti thina ka hlau tel ka ngai tua chua chang hi chuan mani in ti mual phona ni ma se ka thil ton hi karan soi ve hrim ani e ti battalion headquarter a ma puan thua mongkunga aloin khai bai ming than chuanga
kumsang khajakua somriat pathum march thania heti hunla hi chuan keini ti battalion MNA te kha thingdol te camp Bangladesh kanum lai nia mithen khaten haram huai te thlasang te hansoi kan renwal to thino me ma se ke chuan rindan ngit tak pakhat chau kanaya wanin dona hachua pathian la thuthleng me chungam anlo om hun lai khan pathian me dongam ta chu leya po pai thak ni ma se thil ti theina chu aneina sabe viau tura kangaya chung Lucifer ho te chu tunaram huai kan ti te hi aninge in ka ria na thodan chi sang sang mi hring te chung an nei thina kan pi le pu te po khan ming ran ran lo phua ma se thlasang te kan soi zong zong hi wana tanga pathian ina apai thak tak Lucifer ho te thil ti vek aninge in ka ria aram huai tia khai khom mai hi afu ber omin ka ria lasi thleng mai hian sangkha jakwa somriat pathum march thla chuan khuwa chu alum ham ham hle maya keini thingdol te kempa om te po chuan aram huai chetna ningei om thil tam tak kan tong ve nge thina kan battalion CEO kha puno mo ya hania ambetmen kha ma lungnei kho chua kania janlama hian CEO bul hnai pindan sanga mu ve thina nia janlama hian ma puan thua te chu amuthil hlanin aloin phi thlak sakin chuat la ya hian aloin paidar noi mai thina ani nopang dewa thuko chang takin tunge tina thinrim thei hle thina janthima te hian amel mu thei si lo hian apuan sin lai te chu anron chu puifo mai thina jan khat phei chu apuan sin lai chu tukbera po chua sakatuma reingyal chu anin podun tang tang nge nge ni atopa chuna puan chu ma chuan athla ta hlo maya chu aron chu puitu chuna puan chu achu sakta dai nge nge ni ma la hi kumla ma la ni se ala no pang ve sia thilna ton te chu soi chua mai na chang na ashe mai si lo churam huai chuan zana te hin mu thei mu mal lo hin a siam ta fo maya anin chai leng yal thina ni kha chu thian dang ten na an tho ve khlanin in ngak tu tlem te rongbol tur chawin kem chu rongbol tur chawin kem chu an nga ka chu tinga mi re lai tak mai chuan ma puan sil lai chu kan kem chung siau quarter bul maya mong kong lian pui mai zara chuan aloin bang hnuang maya le tang han nak phak reng ani lo kempa om lom kung ale lal sang zona college veng tuna cheng mek te chu apun dangut maya lal sang zona chu han lonin a han nak thak sakta ni zanlama sarep atul chopa abau ti te le thil dang dang ton te hi he kempa hin atama atla chopa soizel kan la tumang alom kunga tuna na thial mizo phet petrol pama na thok mek sonia anin sio nena rotna thlenangin mongkung lian tak chuki ania ma ti buai tu po chuan ma chu ati buai ngai talowa hetianga hun khile mangan thak takan ton lai po hian keini MNA walwa zonun pela thangtla te kha kanin tha thlam ngai lowa kanin mangai na te chu anasa tual tuala MNA wal rol kara khan du amna in huna changve ngai lo chu MNA sul su tu te kara thil betla chu ni